Ledingpui hnamte channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Savun lehkha ka dawng tih kha kan chhiar hma bak a ni a, savun lehkha a phek 153 na chhiar tan leh nghal bawrh bawrh ang aw. Thuma hruai kan pi leh pu te chanchin chhuitu ten an ziah hmeih phal loh chu kan thlahtute khan savun lehkha an nei thin a, chu chu uin a pu bo tih hi a ni. Ka lehkhabu hmasa tu dang kan ni lo Zofate kan ni tih ah khan he savun lehkha chungchang hi kan ziak nual tawh a. Ziaktu thenkhat ten savun lehkha kan nei thin an tih hi thu dik tak a ni thei ang em? tih an zawhna leh fakselna ka chhanna ah kan thlahtute khan an thil neih an tu leh fate an hrilh chhawn zel an ngaih pawimawh ber te zingah an an ngaih pawimawh ber te hi dawt a ni thei lovang tih hi a ni. Guite history ziahna ah pawh khan BC 300 atanga 250 inkar velah khan kan thlahtute Persian ram atanga Baluchin Balukhristan Mualsuah Afghanistan rama an phui a pem a, chutah chuan hun eng emawni ti chen an awm hnuin Hindukush ah Chikhamun ah te an awm laiin savun lehkha hi an lo neih thu leh an chhiar thin thu te chiang taka ziah lan a ni. Kan pi leh pute China an awm lai khan China lal khan a lo laksak nia sawina a awm bawk a, he mi chungchangah hian Kuki National Organization pawhin May ni 72 2016 khan China ram Prime Minister hnenah kan pi leh pute savun lehkha min laksak dilna lehkha an lo thawn tawh a, an copy, an lehkha thawn copy Lusei tawnga ziak pawh hmuh tur a awm. Ralthanga Sailo lehkhabu ah pawh China rama Archaeology, umm. Anthropology leh Geology Department tangkawp chuan Lusa phula lungrem meter li lai an laih chhuah thu leh chu lungrem an laih chhuah a thil awm te an ziak Shanghai thil hlui dahkhawmna ah an dah thu te a ziak bawk. Chung an thil laih chhuah te chu Joseph, Ephraim, Manasseh, Lim, Savun sial lehkha ah Savun zial lehkha pathum Jakob-a thlah te ziahna Israel lalte Boaza, Zero ah Jehoram te lim leh Joseph-a thlah te vakualna map. Chanchin chhui miten an chhuihna atangin keini ang bawk a, savun lehkha a neih thin hi sawi tur an awm nual a, chung savun lehkha a neih thina insawi te hi Israel hnam sawm bo ta te ho kha an ni ngei ang tih hi a rinawm hle a ni. Savun lehkha an tih hi hmanlai chuan tuna lehkhabu kan tih ang hi a ni lova, lehkha zial kha an hmang thin a, Bible pawh hi a tirah chuan savun lehkha hmanga ziah leh vawn a ni. Bible-ah savun lehkha chungchang zawl neite pawhin an lo neih leh zia chungchang pawh bung hmasa lamah kan tarlan tawh kha. Israel hnam bo ta te khan Pathianin an hnam a lo thlan leh hruai dan te, a thupek an zawm dan tur bu te khan an keng zel a ni tih a rin theih a, chu chu an tan chuan Pathian nena an thuthlunna bu a nih tlat avangin an ngai pawimawh hle ang tih pawh a rinawm. Kan lehkhabu hming atana savun lehkha tih ziak tura thu ka dawn hi tawngtai laia Pathianin min hriattir a nih avangin a pawimawh dan rilzia hi Lalpan a sawi chhuah tum angin ka puang chhuak thiam lovang tih pawh ka hlau hle. Pathianin mihring a siam hmasak Evi leh Adama te hun lai atang khan thuthlung a lo siam thin a, chu thuthlung hmang chuan Pathian mihring ten an tih leh tih loh tur te, Pathianin mihring te tan a tih leh tih loh tur te a siam thin. Chu an thuthlung chu an hriat reng nan ziakin Mosia hnenah pawh khan a pe a nih kha. Bible tuna kan neih pawh hi savun lehkha lakkhawm a ni tih kan tih tawh kha. Pathianin a mite thu a hriattir te, a inpuanna te, hun bi nei zela thu a thlun thar te, zawl neih hmanga thupuan te chu ziah chhunzawm zel a lo ni thin. Kan pipute pawh kha savun lehkha an nei tih an sawi atangin, Chu Pathian thuthlung bu chu an lo nei a, an lo chhiarin Pathian nen an inzawmna hmanrua atan an lo hmang tih a chiang a. Sakhua an lo ngaih pawimawh dan te a bu lo nei tawh lo mah sela, Bible-ah pawh kan hmuh angin inthawina te pawh kha an lo chhawm zel a ni tih chanchin chhui mi tam takin an ziak chhiar tur a awm a. A takah Pathian, a taka puithiam ten inthawina an tih lai hmutute pawh dam Tam tak Zofa zingah an la awm a, kum za chuang kan vah darh leh pil bo tawh avangin ziak leh chhiar thiam tawh thin an ni tih chu savun lehkha nei thin an ni tih hian a ti chiang. Kan pi leh pu te khan savun lehkha an nei thin a, chu chu uina pu bo tih kha an sawi dan a ni a, kan lehkhabu ziak hmasa ah khan tlem ka rawn sawi lang tawh a. Ih, Chu thuthlukna thuthlukna leh dinna chu savun lehkha kan nei thin an tih hi thu dik tak a ni ang tih a ni. Tirhkoh Paula pawh khan savun lehkha a neih thu a sawi. Mam thil ka chhiar. Lo teng chheng suh. Tirhkoh Paula pawh khan savun lehkha a neih thu a sawi. Paula'n savun lehkha a sawi hi thutlung hlui bu emaw, dan bu emaw lehkhabu dang pawh a ni maithei. Tirhkoh Paula'n hun lai khan savun lehkha chu Papyrus-in an siam thin a, Rom leh Greek mite pawhin thil pawimawh bik ziah nan an hmang thin. Chu savun lehkha an neih thin an neih tawh loh avang chuan an thlahtute chanchin te, an lo khawsak tawh thin dan te leh Pathianin a lo hruai tawh dan te pawh thuin thu inhlanchhawn a inhriat tir mai kha an tih theih awm chhun chu a ni a. Tichuan savun lehkha an ziah te chu an thla kal zel ten an hriat reng theihna turin thawnthu angin an hrilh chhawng ta zel a nih hmel. Chutianga thu inhlan chhawn hmanga an thu lo inhrilh te han belh chian hian kan pi leh pu te kha Israel hnam sawm bo ta te zinga mi an ni ngei a ni tih hi a ti chiang leh zual. Zo hnahthlak te thunthu zawng zawng hi a in ang deuh vek a, chung thawnthu anga an lo sawi leh vawn thin te chu Bible a Pathian thu nen hian in ang lo emaw chhui zawn theih loh a awm lovang tih hriat theih hial a ni. Chung kan pi leh pu ten savun lehkha thu ro chhe emaw thu inhlan chhawn hmanga an lo neih zo fate thawnthu kan tih leh Bible a eh Pathian thu in anna te hi sawi tur tam tak a awm a, a vaiin kan sawi seng lo vang a, savun lehkha a taka an neih a bo tak avanga thu ro chhiah hmanga an lo vun leh kan hriat fiah theih nan tlem han tar lang ila. Zawlpala thawnthu leh Abrahama Zawlpala khan a nupui Tualvungi khan Phunṭiah hnenah ka farnu a nih avangin a laksak angin Abrahama khan a nupui Sari kha a farnu a tih avangin Pharaoh khan a laksak e. Hei chu kan hrethiam ang chu maw? Zawlpala thawnthu te chu kan hre ta, Zawlpala khanin a nupui Tualvungi kha ih Lal Phunṭiah kiangah khanin ih Ka farnu a ti a tih kha a thawnthu kha chu kan hre tawh ang chu chutiang chiah chu Abrahama pawh khan ih Pharaoh hnenah khan a nupui Sari kha ka farnu a ti tih kha kan ram thawnthu hmangin za ka lo kham tih kha zawlnei pakhatin a lo sawi tawh a hei chu mak ve khawp mai Kelchawngi thawnthu leh Kaina leh Abela Kelchawngi chuan a nu leh pa te lova an feh hlanin a nau a lo that a a nu leh pa thin ur in inchungah an dah a Pu Vana a rawn chhan Pu Vana'n a rawn chhan chhuak a Kaina chuan a nau a bel a, a rawn that a, miten amah an tih hlum loh nan Pathianin a chhinchhiah. Hei a mak ve e khang te ka lo hre lo a. Ngaitei thawnthu leh zawn a, Ngaitei chu a pa thlarauin a ko thin a, a hawng duh lo va, a awmna khuaah chuan tui a lo lian a, Ngaitei thawmhnaw an thlak pawhin tui lian a kam thei lo. Ngaitei an thlak hnuah tui lian a kam ta. Zona chu Pathianin a kohna a kal duh loin Tarsis lawngah a chuang a, tui a phone a, a thuamhnaw te an peih thlak pawhin tui phone a kam thei lo va, a tawpah Zona an peih thlak hnuah tui lian a kam. Bengvar thlak hle mai hei heng thawnthu te Bible te chu kan hre tawh a, amaherawhchu khatianga lo kaih kawp kha hei tian an lo kai kawp a, a tha khawp mai. Chawngtinleri thawnthu leh Bible a Pathian fa leh mihring fa inneih thu. Kan pi leh pu te thawnthu ah khan lasi tlangval ten chawng tin ler hi an ngaihzawn thu kan hmu a lasi tlangval leh mihring inneih thawnthu kan hmu bible ah pawh pathian fa ten ah mihring fa te an neih thu kan hmu chawng tin ler hi thawnthu leh evi leh adama kan pi leh pu te thawnthu ah chuan chawng tin eh chawng chilin rul a ngaizawng a rul fa a pai thu kan hmu a evi leh adama. Ten an bawhchhiat tak avang khan an thlah te chu rul thlah, rul fa kan ni tih Bible ah kan hmu bawk. Pawtlira leh Hrangchala thawnthu leh Israel fate leh Pharaoh inkar a mai chi. Pawtlira leh Hrangchala te khan kung awri chu Keimi lakah an chhan chhuak a, Keimi chuan kung awri chu a rawn um a, Pawthira chuan mei chi a theh a hnuah Keimi chuan a rawn um zel a, tui chi a lo theh leh tih kan hmu a. Bible ah chuan Pathianin Mosia hmanga Israel fate Aigupta sal ata a hruai chhuah khan Aigupta miten an rawn um thei lohna an inkarah mei dingin a hruai tih kan hria. Heng bakah hian Bible a kan hmuh angin Israel faten an lo tih thin kan pi leh pute atanga kan la chhunzawm nun zel sawi tur a awm nual mai a. Chung pawh chu a vaiin kan sawi seng lo vang a, heng te lo pawh hi savun lehkha nei tawh lo mahsela savun lehkha inziak a taka an tih thin. An kalna apiangah an theih ang anga an lo chhawm nun te an ni tih a chiang a, chung zinga tlem teh chauh te chu tar lang ila. Fa naupang berin ro an luah tir. Kan pi leh pu te hun lai atang tawhin vawiin ni thlengin Zofate chuan fapa naupang berin pa ro an luah tir a. Bible a kan hmuh angin fa naupang zawk Isaka, Jakoba, Josefa leh Ephraim-a te kha pa ro luahtu an ni. Niriat nia nau bawrh then kan pi leh pu te khan nau piang chu a pian atanga niriat niin bawrh an thian thin. Bawrh then tih awmzia chu then thianghlim tihna a ni. Bible-a Abraham fapa te kha chu niriat niin an serh an tan sak a, chu chu tih dan phungah an nei ta zel a ni. Maicham killi neia inthawina an hlan thin. Kan pi leh pu te khan inthawina te an hlan thin a, chu an inthawina an hlanna maicham chu killi neiin an siam thin. Chu chu Bible-a kan hmuh Israel faten maicham killi nei an siam kha an la chhunzawm zel a ni. Kum khatah vawi thum hman. Kut vawi thum, Kan pi leh pu te khan kum khatah kut vawi thum an hmang thin a, chung te chu Pawl kut, Mim kut, Chapchar kut te an ni. Israel faten kum khatah kut pathum Pesat, Savut leh Sukut an hmang thin. Heng a chunga kan han ziah lan atang pawh hian kan pi leh pu ten savun lehkha ah khan eng emawni inziak dawn tih a chiang a, an thawnthu sawi te chu inhlan chhawn zel a nih avangin a tirah a hming ang diak diak te pawh kha hun a lo rei chu a lo danglam ta hret hret a ni tih pawh a chiang hle. An thu rochhiah te thawnthu emawni kha an savun lehkha a nih tawh tlat avangin a sawitu a zir leh an tawng hman te pawh a lo danglam chhoh zel avangin an hming sawi te pawh a lo danglam hret hret a ni tih pawh a hriat theih. Hei milem a rawn ti lang a maw a savun lehkha kha hei hei hi a ni ta kha kha savun lehkha chu ni 28 thla sarih sanghnih 14 hian pastor Joy Hosman savun lehkha lehkha zial kan pi pu ten kan neih thin uiin a bo a pu bo an tih ngei kha a thar leh famkim zawk chu Lalpan kan tan a lo buatsaih lawk diam chu min pe a. A thlalak a kan hmuh ang hian leh he lehkhabu zial chu Josefa kawr rawng hranga tial Zopuan mawi taka tial a ni. Sap tawng English a ziak a nih avangin Lusei tawngin a awmzia chu hetiang hi a ni. A thupui Mizoram roluah tur nihna leh ram tiam tih a ni. Hetah hian Pathian thuthlung indawt dan ziah lan a ni. Abrahama chu hnamte pa ni tura koh a ni. Genesis bung 15 changli changa changa tin ngai teh, Kha mi kha i ro luahtu tur a ni a ni lovang a, nangma rila lo rah tur ngei chu i ro luahtu tur a ni zawk ang tiin Lalpa thu chu a hnenah a lo thleng a. Tin, ani chu pawnah a chhuak a, Van lam khi en la, arsi te khi i chhiar thei chuan chhiar teh a ti a. Tin, amah vekin a hnenah i thlah te chu khitiang zat khi an la ni ang a ti a. Jakob-a bungli chang hnih a Israel thlah te chu leia vei vut zatin an awm ang. Genesis bung 28 chang 14 tanga 15 tin, I thlah te chu leia vei vut zatin an awm ang a, Thlang lamah te, chhak lamah te, hmar lamah te, chhim lamah te i darh zau ang a, tin nangmahah leh i thlaah te chuan khawvela hnam tin an la thaw veng ang. Tin ngai teh i hnenah ka awm a, i kalna apiangah ka veng zel ang che a, he ramah hian ka hruai kir leh ang che, i hnena ka sawi hi ka tih hma loh chuan ka thlah thlam dawn lo che a ni, a ti a. Josefa, Ephraim-a leh Manasseh chi tam tak thlah malsawmna thutiam, Genesis bung 48 chang 13 atanga 14. Josefa chuan an pahnih chuan a kai a, Ephraim-a chu a kut ding lamin Israel-a kut vei lam pangah a kai a, Manasseh chu a kut vei lamin Israel-a kut ding lamah a kai a, a rawn hruai hnai a. Tin, Israela chuan a ban ku kalh lui a, a ban a ku kalh lui a, a kut ding lam chuan a ban a, Ephraim-ah a naupang zawk chhipah a nghat a, Manasseh chu fatir a ni si a. Pathian thuthlung bawhchhiatna avangin Israel hmar lam lalram chu a lo darh ta. Israel chu Pathian dang chibei bukin an sualna an sim duh lova, Sinai tlang inneihna thuthlung chu an bawhchhia a, Zawlneih Hosea fate hmangin Pathian rorelna chu a lo lang a. Hosea bung khat chang li Lalpa chuan a hnenah a hmingah Zebrela sa rawh. Zebrela hmunah Jehoa'n thisen a chhuah chiam phuba chu rei lo te ah a thla te chungah ka la dawn. Israel ho lalna chu ka ti tawp ang. Lo Ruhamai chin mi kha Zebrel. Hosea bung 16 bung khat chang ruk Gomeri chuan nau a pai leh a fanu a hring a. Mam umm Hosea hnenah a hmingah ahh Lo Hurama sarawh Israel chhungte chu ka lei nat tawh dawn lo. Ka ngaidam tawh ngai hek lovang. Lo Amia, Hosea bungkhat chang riat, leinat lovin hnute a ngaih hnuah Gomeri chuan nau pai leh a fapa a hring a, Hosea chuan a hmingah Lo Amia sarawh ka mi in ni tawh lova, kei in Pathian ka ni tawh si lo a ti a. Hnam tinreng te zingah tihdarh an ni. Lalti bung 70 chang 18 Israel mite chungah chuan Lalpa chu a thin ur a, a hmuh phak lovah a hnawt bo va, Juda ho chauh an lo awm ta a ni. A chhiahhlawh zawl neih te hmanga a sawi ang khan a hmuh phak lovah a hnawt bo ta nge ta nghe nghe a. Zawl neih Hesia hremna tih danglama awm tur a puang. Hosea bung khat chang sawm atanga 11 Israel fate chu tuifinriat chau vaivut anga tam chhiar sen rual loh an la ni ang, anni chu ka mi in ni lo. Lo ti tawh mah ila, Pathian nung fate in ni ka la ti ang. Tichuan, a Judate leh Israelte chu an inzawm leh ang a, hruaitu pakhat an nei ang a, an ramah chuan an hmui ngil hle ang. Pathianin a din thar ni chu ropui tak a ni dawn si a. Hosea bung hnih chang khat, In unaupa te chu Pathian mi in ni ti ula, in farnu te pawh Pathian leinat in ni ti ang che. Ni hnuhnungah chuan Israel fate chu thuthlung tharah Pathian hnenah an kir leh ang. Hosea bung thum chang khat atanga chang a, Lalpa chuan ka hnenah, Kal leh ta la, i nupui duh lai Uirenu chu va rim leh rawh. Israel te chuan Pathian dang hnenah grep ro chhang hlan uar hle mah se, Lalpa chuan a la hmangaih tho ang hian a ti a. Tichuan, a manah tangka thlang 15 leh barley chin sawm ka pe a, rei fe chhung chu ka inah awmin invawng thianghlim la, nawhchi zuar nawhchi zuar lo la, tlangval pawh nei suh. Chutiang bawkin kei pawh ka invawng thianghlim ang ka ti a. Israel fate pawh hun rei fe chu lal leh hotute inthawina te leh hmun serh te, ai enna leh milem te nei lovin an awm dawn a ni. Chu mi hun chhung chuang Israel fate chu an lo hawi kir leh ang a, an Pathian Lalpa leh Davida chu an rawn pan ang a, Lalpa chu an ṭih a, an zar an zo kumkhua tawh ang. Isaia sawi angin vak bo tawh te chu amah ah Zentail te hnenah eng ni turin an hruai kir hruai kir leh a ni ang. Isaia bung 44 chang ruk, Lalpa chuan heti hian a ti, Jakoba thla te tung dinga Israel la dam te hruai kir tura chhiahhlawh nih hi nep tak a ni. Chu aia hna ropui zawk tih tur i nei. Khawvel pumpui hi chhandam a nih theih nan hnam tin tan eng i ni ngei bawk tur a ni. Jeremia bung li chang hnih atanga chang riat thuthlung thar tur a puang chhuak. Jeremia bung 31 atanga thum li ngai teh ni te a lo thleng dawn e tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Israel chhungte leh Juda chhungte nen thuthlung thar ka siam ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni. An thlahtute Aigupta ram atanga hruai chhuak tura an kut ngeia ka chelh laia ka thuthlung ang kha a ni lovang a, an tan hotu ka ni chungin ka thuthlung chu an bawhchhe si a tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Chung ni hnuah Israel chhungte hnenah Ka thutlun tur chu hei hi a ni, An rilruah ka dan ka dah ang a, an thinlungah ka ziak bawk ang. Kei hi an Pathian ka ni ang a, anni chu ka mite an ni ang. Lalpa chu hre reng rawh u. Tiin tumahin an thenawmte leh an unaute an zirtir tawh lo vang. A te ber atanga a lian ber thlengin min hre tawh dawn a ni, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Tichuan, an bawhchhiatna te chu ka ngaidam ang a, an sualna te chu ka hre reng tawh lo vang. Lalpa chuan heti hian a ti, Chhun ti engtu atan ni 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 dah a, zan ti engtu atan thla leh arsi te ruattu, ri hum hum a, ri hum hum tura tuifinriat ti chetu chu a hming engkim Lalpa a ni. Israel hnam bo leh Zentail te chanchin tha dawngtute chu Hosea'n a lo sawi leh Petera'n a nem ngheh ang khan thuthlung tharah a mite tih an ni ang, Petera bung khat chang hnih, chang kua atanga chang sawm. Nangni zawng hnam thlan Lalpa Puithiam hnam thianghlim Pathian ta bik, ama eng mak taka lut tura thim ata ko chhuaktu che u thil tih ropui puang tur in ni Pathian mi la ni ngai lova, Tunah Pathian mi la ni ngai lova, tunah zawng in nih tak hi. Pathian khawngaihna in lo in la hlawh ngai lova, tunah zawng in hlawh tak hi. A lo kal leh hma zawng khawvel tawp thlenga chanchin tha hril tura tirh Isua'n a hnenah thu a sawi a, Kei khawvel eng ka ni, tu pawh mi zui chu thimah a leng tawp lovang, nunna eng an nei zawk ang. A ti a. Tirhkohte bung khat chang ruk atanga chang riat rawh a. An lo kal khawm chuan Lalpa tunah em ni Israel te ram i tun din sak leh dawn tiin an zawt a, ani chuan Pa in a hun leh ni ama thu thu a awm tura a dah chu nang ni lo hriat chi a ni lo ve. Nimahsela Thlarau Thianghlimin inchungah a lo thlen hunah chuan thil tih theihna in nei anga tichuan Jerusalem-ah te, Judai leh Samari ram pumah te kawl kil thlengin ka thu hretute in ni tur a ni a ti a. Israel te ram i tun din leh dawn Tunah em ni Israel te ram i tun din leh dawn tih an zawh khan Pa in a hun leh ni ama thu thu a awm tura a dah chu nang ni lo hriat chi a ni lo ve a tih hi kan sawi zui lawk ang e. Tunah hianin Israel tun dinna kan sawi cham chi a, India laka atanga Zoram independent te pawh kan sawi cham chi a, mahse a hun tur hi kan lo tuk ve ringawt zel a, chutiang hun chu niang, chumi hun chu ni tawh ang, 2025, 20 te pawh 20 a niang, 20 kum a niang, an lo ti vel a nih chu then te khan an sawi ka hria a nih chu maw. Khang kha a ni lo a ni, Pathian thu thu keini hriat a ni lo, Lalpa ngaih chuan kum sangkhat pawh ni ni khat ang a tih avangin ih eng nge thufing te phei chuan kum za dam turin hna thawk la, naktuk a thi turin inpeih rawh a tih kha maw, chutiang avang chuan independent hi chu a la awm ngei dawn alawm an sawi lawk tlat zawl nei ten maw. Tin Israel tun dinna tiin Bible ah khan a awm leh bawk ta, eh India mi kan ni lo kan tih te pawh kha amaherawh chu ni lo mai la Babylon ah te pawh India eh Israel mi te sala an tan lai khan ih Babylon mi ka ni lo an ti an ti kher lo an ni lo tih kha an inhre kar mai a ni kha vang kha an hel chuang lo tihna an chu maw Babylon atang khan helna engmah an chawk chhuak lo thuawi takin an awm a hei ih. Daniel-a te thian za ho pawh Babylon-ah nihna te pawn nei mithiam te pawh an ni ta. Ih, chutiang bawk chuan Nehemia te ang te pawh khati khan hei nihna an nei a, Lalno hlantu nih kha maw? Khatiang khan India hnuaia kan awm hian chuan tha takin hna thawk ila awm mai ila, India kan ni lo tih te kha chu sawi ngaia kan awmna chhan zawk chu an hre lo leh lutuk vang a nia. Kan sawi sawi ngai lo, kan ni lo tih chu chiang sa a nia, kan history atang te leh kan chanchin atangin marawh chuti khanin umm ih. Ni lo mai ila a ram chhuah kan awm chhung chuan tha taka awm mai tur a nih chu eh helna ang chi khatiang a dar ka la duh lo han tih te eh khatiang chi hrang hrang kha tih lo mai tur a nih chu maw ram hmasawn kan duh chuan eh a nih chu zawkin a a thui reuh savun lehkha ka dawn dan chu he savun lehkha hi kan pi leh pu ten China a an awm laia an lo neih thin China lalin a lak bo sak. Thuthlung ngei kha Lalpan Zofate min hriattir a, min pek leh a duh avangin min pe a ni ngei ang. He lehkhabu zial hi kan hmuh ang hian Zo hnam puan rawng chi hrang hrang mawi tak taka cheimawi a ni nghe nghe a. Pastor Joy Hesman chuan min pek pahin hetiang hian a lo sawi, E khai, hei hi Zofate kohna kalkawng leh rochan tur lanna a ni. Abrahama, Isaka, Jakoba, Josefa, Ephraim leh Manasseh te chi tinte tan malsawmna ni tura thutiamna kha an ni. Chi tinte hnenah eng keng tura thutiam te, thuthlung thara Messiah chu khawvel eng a lo nih dan tur te, chu eng chuan Juda leh Jentail te zawm khawmin khawvel eng ni turin a lo buatsaih dan te an ni. Pathian chuan tiang pakhat leh hnam khat lo ni ta. Messiah zara khawvel eng kan lo ni a, chu eng chu thim zingah entirtu leh thutak khawvela hriattirtu in lo nih zel dan entirna a ni. A ropui a ni tawp mai. A rawng te lah chu a rawng te lah chu a mawiin Josefa intuamna rawng anga rawng chi tin renga cheimawi a ni bawk si. A sawi zawh hian eng ti eng tianga hetiang thu te dawng nge a nih leh a dawn dan te ka zawt a heti hian min chhang a lak luih. Lalpan Jerusalema Pathian thu a bikin Bible chanchin zir tura a tirh khan a chhan a hrethiam lo va, mahse Lalpa Pathian chuan Ephraim leh Manasseh te pawimawhna a hriat thiam ngai loh chu a rawn hriat fiah tir ta uar uar a, Zenzel te hnenah enna thu a thlen a, Pathian fa nihna pumhlum an chan theihna tur leh Lalpa ram chu anmahni ah din a nih theihna tura missionary hnathawk kha a lo ni a, chu mi hna a thawh theihna tur chuan hmun hrang hrangah a kal darh ta chiam mai a nih kha. An kalna apiangah chuan hnam te tan enna ni turin Messiah chanchin hril zel tura vak darh an lo ni. Heti lai thleng hi ka chhiar mai teh ang. E, savun lehkha hrilhfiahna a piah a ni ta. Ka chhiar zo hram dawn nge ngaw rawh kha kha tia lai thlengin ka chhiar mai ang. Ih, vawiinah pawh hian mahni pawh khan youtube ah khan sap nu pakhat khan Mizo te kha Israel kan nihna kha a rawn puang a, amah chu sap a ni reng ta tah pawh hian chutiang lampang hawi kha a rawn sawi rawn sawi tunah pawh khan heti lai sap pastor pa khan Joy a tih khanin khatiang thu kha a rawn sawi ve ta a nih chu. Ih. Ngati nge mahni hnamah pawh hian awm reng ta, mahni hnamah pawh kan puang a, anih rualin hnam dang daih tena min han sawisak te phei hian kan awih phah zawk pawh a ni maithei a ni ti ka tia. Ah chumi ni rualin kei pawh ih Bru hnam ka ni miah lo a, Bru hnam Israelna te ka puang ta, ka hriattirin ka awm ta. Ih kei keini pawh sap ho in min rawn hrilh chung pawn awi lo tam tak an awm ta, an awi vek kher lo ta. Chutiang chuan kei pawh ih kan sawi a, Bru ho nihna teng te pawh kan han sawi ta. Ih awih tho awm mah sela awih lo pawn awm ve leh tho ang kha tiang deuh kha a ni ve hmel a ni. Tun atan chuan a thui lutuk dawn a ka duh tawk anga ni hman nuam vek ula chuanin a tawh a lehpek a rawn chhiar tur chu savun lehkha ka dawn dan kha a la zo lo a hnuah savun lehkha hrilhfiahna khami hrilhfiahna te kha a rawn ni chho leh eng nge ni zel le aw a thui reuh lutuk a chhiar zawh loh kha chu ka ti sia laklawh hei. A zah ve chu ka chhiar ve der tawh a ni hei hei ka chhiar tawh a zah ve vel ka chhiar tawh a ni hi umm pawn se bai bai phut u nia.